Marka bungli chang 26. Tin amah vekin, Pathian ram chu hetiang hi a ni. Mi in leiah hian chi chu theh sela, zanah muhilin chhunah tho thin sela, chi chu a zia hriat lovin lo tiakin lo thang sela, chutiang chu a ni. Lei hian amahin a rah a rawn chhuah thin. A tir berah a kung. Chumi hnuah a vui. Tin, chumi hnu lehah a vuiah chuan buh a fang pum chu. Pathian hian kan nuna thil thleng tur indawt dan hi a hre vek a. Amah rinna kan tih chu kan nuna thil thleng turah chauh ni lo, a thlen hun tur thlenga rin ngamna hi a ni. A indawt dan a awm tiin in bula mite kha khawih teh u. Kar hmasa kan sawi marka bung thum a mi kha a ni. Kan thil sawi chu thil reng reng hi a indawt dan a awm loh chuan hna a thawh tur angin a thawk thei lo thin. I pawisa nei atanga sawma pakhat i pek hmaa i lo hman chuan i pawisa hman dan pawh a buai vek zel ang. Lo hman hma lutuk kha a tha lo. Chuvang chuan nupa nih hmaa sex lo hman te hi a hlauhawm em em a, a hun hmaa thil tih tha lo. Tunah khan a ngai hlu tawh miah lo ang che. Chu ai chuan dawm chenna mai mai a ti tawh ang che. Thil reng reng hian kalphung a nei a ni. Thil reng reng hian kalphung a nei a ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. Lalpa, i thil tih zawng zawng avang hian lawmthu ka hrilh a che. Thil tam tak hrilh che ka duh a, chinfel thei loh ka neih te hi hrilh che ka duh a. Mahse Lalpa, lawmthu hrilh hmasak che ka duh a, tunah hian mi thenkhat chu ventilator hmangin an mu mek a, kei ni lovin, kei chuan boruak ka la thaw lut thei a, nang chuan, Engkim thaw thei phawt chuan Lalpa chu fak rawh se i ti a, kei chuan fak tur che in thawk theihna ka la nei a. Chuvang chuan tuna ka awm dan leh ka thil pal tlang te dah tha in second 60 vel tal nangmah fak dan hun hman ve ka duh. Tia kan i hman tur bul ka tan chuan ka awm a nuam huai thin. Engkim hian kalphung a nei. Chumi zawhah a rah chhuah a rawn awm leh thin. Marka bungli chang 29 ah khan, Nimahsela, rah chu a lo hmin hunin buh lak a lo hun tak avangin favah chu a phawrh nghal thin. A chang chuan keini chuan zung a kaih hma hmain favah chu duh ai hmain kan lo phawrh thin a. Pawisa kan hman te pawhin midang laka lan mawi kan duh thin vang a ni. Pathianin thil min pek hman chhuahna chang kan hriat loh thin vangin a thil tum kan tih bawisak thin. Bible ka chhiar a, ka sawi chhuak mai mai nih chu. Thudik ka hrilh ang cheu. Helai ka kal kual vel lai hian Palatine ho in nuam tih hmel deuhin hla an lo sa a, thlarau thianghlim hnathawh keimah ah a rawn thleng a. Buh lak a lo hun tak avangin favah chu a phawrh nghal thin. Mahse sawi tum tak chu chang 27 leh 28 ah khan a inziak a. Pathian ram chu hetiang hi a ni. Mi in leiah hian chi theh sela, zanah muhilin chhunah tho thin sela, chi chu a zia a hriat lovin lo tiakin lo chhang sela, chutiang chu a ni. A hriat lovin lo tiakin lo chhang sela a ti. Hemi tu hian Pathian khawngaihna te, Pathian rinawmzia te min hriat chhuah thar tir a. Ka harsatna leh rilru hahna te keimah a thu a chinfel tum lovin Pathian kut a dah a, a nena hriat ang anga min chinfel sak turin pe ta ila. Ka nun hian a va hlawkpui dawn tak em? Vawiina in bula ka thusawi tur thupui chu, Sual chu a hna thawh tir rawh tih a ni. In thutna a thu rul e. Tichuan Bible chang kan en leh nghal ang. He chang thlan hmang hian kum hnih kal ta khan thu ka sawi tawh a. Ka tih lai khan hemi thuin a kawh tum ngawr ngawr kha ka sawi a. Tin, Pathianin a hun taka thil a tih thin dan te nen. Chuta ka thusawi thupui chu, Thutna hi a dan pangaiin a awm reng tih hi a ni a. Chumi ka hrilhfiah dan chu, kan nuna thil a lo thlen thin dan te, zirtirtu fing deuhin naupang a inpeih tawh chuan zirtirtu a lo lang mai ang a tih khan, a ti ang khan. Hetiang lam hawi deuh hi kum hnih kal ta ka sawi tum kha a ni a. Tun kum hnih chhung khan he Bible chang hi an lo ziak tha deuh nge? Ka ti mai mai nih kha. A thu chu a inthlak lo va, mahse Pathianin kawng deuha ka thlir theih nan ka mit min tih men sak niin ka hria. Tin, hetianga muangchanga Marka chanchin tha ziak kan zir takah chuan mi ropui Isua a nih zia ka hre thar leh a, mi tam tak hnen atang leh nangmahni ngei atang pawh ka hriat chu mi ropui Isua chanchin hi sawi zel turin min ti a. Mahse Isua chanchin hi sawi tawp theih a ni dawn lo hrim hrim a. Marka hian Isua rawngbawlna nun dan tam tak a buah khan min hrilh a. Chuvang chuan tunah hian Isua chanchin aimah chuan a rawngbawlna chhui zau kan tum dawn nia. A zirtirna tam tak khan dotu a ngah hle tih leh mi nunah hna a thawk nasa thin tih kan hmu a. Thil dangah pawh ni tho a. Engemawni hna a thawh that chuan dotu engemaw a awm ngei ngei dawn a ni. In hria tiraw? Hei hi sawi rul e. Diabolan a tihbuai loh che chuan tihbuai thamah a ngai lo che a ni. Tunah hian a rawngbawlna a sawiselna a tawh dan entirna pahnih kan hmu nghal thei. Hemi kan sawi hi chuan a hma ka thusawi a let leh a, siam that leh mai ka duh. Pastor pakhat hnenah enge rawngbawlna i tih tum ber ka ti a. Ani chuan, Ka tum ber chu internet ah hian Wikipedia page nei ta ila. Ka nei tihna ni lovin, nei ta ila. Chu Wikipedia page ah chuan sawiselna an post na hmun tur hi awm lo se ka ti, a ti mauh mai. Chumi chu a rawngbawlna a thil tum ber a ni a ti a. Hemi hmang hian teh dawn ta ila. Isua Krista kha a rawngbawlna a hlawhtling lo tiin kan sawi thei ang. Tinge mak in tih hmel em em a? Kraws lo awmna chhan kha enge ni a inrin? Tle reuh tur mai mai emaw in ti mi? Kraws kha thil lawmawm lampak entirna emaw in ti mi? Rom sorkar chuan a mi hlauh zawng zawng te tih duh dah nana an hman thin a ni asin. Isua khaw khawi hmuna a kalna apiangah khan an hlau zel mai a ni. Farisai, dan lampang zirtirtute pawh kha an lungawi lo nasa a, an kalphung zawng zawng kha a rawn ti buai vek a ni. A thusawi thin te leh a thil tih thin avang te khan an ram kalphung zawng zawng a buai phah vek a ni. Chu mai chu ni lovin, ramhuai thleng te khan Isua an hlau a ni. Thlarau sual leh thianghlim lo bula Isua a awm apiangin an hlau va, an khur a, an tlu a, khawngaihna an dil a. Isua ke bulah an tlu thin a ni. Thil nuihzar thlak deuh chu dan zirtirtu Farisai te ai khan ramhuai bawlhhlawh te khan Isua nihna kha an hre chiang ve a ni. A mak ti ru. Ramhuai te khan Isua an hmu a, a ke bulah an tlu a, Farisai ho ten Isua an hmu a, an kut an kuang kuah a, an sawisel zawk a. A chang chuan thlarau mi tak ni aiin khang ramhuai ang kan nih a ngaih chang a awm thin. A chhan chu ramhuai te khan Isua chu thuneitu a ni tih an hre tlat. Ramhuai te khan Isua'n thil tih theihna a nei tih an hre tlat. Ramhuai te khan Isua kha min ran mai mai, mi pangngai mai mai a ni lo tih leh Pathian fapa a ni tih an hre zawk tlat. Vawiinah hian amah kan fak tak tak em le tih ka ngaihtuah. Kan nunah hian thuneitu sang ber a ni tih hi kan hre em tih ka ngaihtuah. Nge nia kan lan mawi dan mai kan hmang zawk. Hetiang lam hi lawm kan zir chian ngai chu. Heng thu kan sawi zawng zawng hmang hian Isua rawngbawlna an sawiselna te leh an duhna kha a kal kawp reng a ni tih kan hre thei ang. A pahnihin a chhang kawp zel a ni. Bu leh hnim an to za a, chu chu Isua'n tehkhin thu a sawina a ni. Huanah bu a to va, a bul lawkah chuan hnim tam tak an to ve bawk a. Mathaia bungruka kan hmuh ang khan bu leh hnim chu thliar hran kan duh a, mahse Isua chuan an to za a ti bawk si a. Ni e, a ngai alawm. A tawpa buh seng huna thil thleng tur atan a pawimawh bawk si avangin an to za a ngai a ni. Tin, tuna kan nunah pawh entirna tha tak min pe a ni. An pahnih chuan an to za a ni. A chhan chu Pathianin amah nena inlaichinna thuk zawk leh inpawhna nghet zawk siamsak che a tum mek lai khan buaina nghet tak leh ril zawk Kha inlaichinna thar tibuai thei tur a lo thleng ve nghal dawn. A chhan chu a pahnih khan an kal rual zel a ni. Mahse lo hriat pawlh lo la. Tin, nangma thuina tha nia i rin kha a chhia nia i rin lakah pawh hran tum lo la. A chhan chu Pathianin a pahnih hian kan nunah hman tangkaina tur a rawn nei dawn a. Khang hnim mai mai kan tih te kha kan chapo loh nan te leh amah kan rin theih nan a hmang ang a. Buhte chu kan taksa puar taka a awm theih nan leh chakna leh malsawmna min pek theih nan a hmang ang. Tichuan, a pahnih chuan an to za zel ang. Tunah khan tehkhin thu hmangin thu kan sawi a ni. Isua pawh khan tehkhin thu hmanga thusawi a hrat hle. Marka khan a chhinchhiah tha em em a. Mahse a bua a ziah hi a thlen dan indawta a zia ni kher lo. Engtin nge ka sawi ang? A thlan chhuah bik hmangin Isua rawngbawlna chanchin kha a ziak a ni. Tin, Isua rawngbawlna, a thil tum, a thlen dan dik tak leh engkim kim chang takin kan tan min lo ziah sak a ni. Tichuan, Isua chuan a rawngbawlna chanchin a sawi tam ber chu Pathian ram leh kan rinna chungchang hi a ni. Marka bunglia lei chi hrang hrang hmanga tehkhin thu a sawi kha in lo hre tawh mai thei. A sawi dan hmang chuan buh chi chu leiah engtik lai pawha theh a ni a. A awmzia chu Pathianin engtik lai pawn a bia che a. Nangmah be turin Pathian chu sawm reng lovin a thusawi tum chu lo ngaithla tawh la. Thil mak deuh chu. Lalpa, thu sawi rawh, thu sawi rawh, thu sawi rawh kan ti a. I ka kha chip la chuan hetah ka awm reng tih i hre mai ang, min ti zawk a ni. Tichuan, chi chu a theh reng a. Bible-ah chuan bu chi thehtu tehkhin thu tiin a ziak a. Mahse kei chuan lei chi hrang hrang tehkhin thu tiin ka sawi thin. Kan thinlung chungchang hi a ni berin ka hria. Lei chu kan thlarau, kan rilru, kan theihna leh ngaihtuahna a ni a. Bible changah hian chi thenkhat, kalkawnga tla te, savain an lo ei tak daih thu te kan hmu. Mi engzatin nge in buh chi ei sak tu nei che u? Hlimna ru bo tu te. Zing dar kual e chan ve em pawh la ri lo va, mahse in i hman tur ti nuam lo ruih khawpin an lo tawng khum che a. Engzatin nge in phone ah app pakhat, a lemah pawh sava awm kha, Twitter an tih kha nei ve che u? Isua chuan boruak a thlawk thin sava ten chi theh tawh te chu an rawn la ang a, i ngaihtuahna te an rawn la peng ang a, i thu hriat te i nunpui thei loh nan leh i theihnghilh theih nan a ni. Mi tam tak hi chuan buh chi bag khat kan la theh miah loh kan nei a. Mahse midang te buh chi lak khawm sak lamah kan ropui leh hle si a. Kan Bible te highlighter in kan thai a, kan chhinchhiah a, kan lehkhabu ah te thil pawimawh kan ziak teuh a. Mahse kan hmang leh si lo va. Kan buh chi te chu leiah kan theh leh si lo va. Chu chuan kan buh chi te thatna tur zawng zawng chu a pho chhuak thei ta lo va. Kei chuan chu chu a lung ngaihthlak ka ti. Pathianin vanramah buh chi tam tak he leia i awm laia i thut beh ho kha hmuh ta che se la, i lung ngai ve tho vang. A thu hi ngaithla ringawt lo la, zawm nghal rawh. I thu hriat vang ringawtin malsawm i ni dawn lo. I thil tih vang chauhin malsawm i ni dawn. A chang chuan hriat tam kan tum lutuk thin. Keipawn ka duh aia tam ka hre tawh tih ka hre chhuak. Entirna tlem kan hrilh ang che u. Mi chanchin chhe lai sawi loh tur tih ka hria. Mahse zawm ta ngat phei la chu kar khatah darkar 70 chauh hna ka thawk ang. Midangte pawh keimah ang tho a ngaih pawimawh tur an ni tih ka hria. Ka hre lutuk. Nang pawn i hria. Nang pawn i hria tiin i bula mite ka khawih teh u. Mahse hemi i sawi zawh chiah i zawm leh nghal dawn si loh chuan a zahthlak dawn a nia. Nang pawn i hria, nang pawn i hria, nang pawn i hria. A hma kan sawiah khan let leh lawk ila. In hmel ka hmuh khan in ngai ngam chiah lo deuhin ka hria. Thil engkim hriat belh kan chak thin tiru. Thlarau lamah chhan belh kan duh a. I bula mite hnenah khan hei hi sawi rawh. I thil hriat tawh te kha a takin zawm ni la chuan i chhang ngei ngei ang. Thlarau lama chhan lenna hi kei chuan tlemin hriatthiam a har ka ti ve deuh thin. A chhan chu thlarau a chhan len dawn chuan thil hriat tam a ngaih ka ring thin. Ka nunah hian inchhirna tur tam tak ka nei lem lo va, mahse tlem chu ka nei ve. Ka inchhirna em em pakhat chu fa ka neih hma khan naupang enkawl dan tih lehkhabu kha lo ziak ta ila ka ti thin. A chang changa ka la ngaihtuah thin a nia. Kha lehkhabu kha fa ka neih hma khan lo ziak ta ila. A ngaihnawm ngawt hian ka ring. A chhan chu fa enkawl dan chungchanga ka hriat tam tak te kha. Ngawi lawk teh u. Tunah pawh tih chak ka la nei tho. He kohhran kan tin hma khan Pastor chanchin ziah lehkhabu lo chhuah ta ila. A ngaihnawm dan tur chu a kim chang dawn sia. Milem ten awm tel ngei bawk anga. Thil pawimawh tak tak ka zep tel bawk ang a. Phek 773 a chah Pastor nih dan ziahna bu an ni ang a. Mahse nangni hi in rawn lang ta a. Ka duhthusam leh tih chak te ka ti thei lo va. Pastor nih dan tura ka ngaihtuah ve rauh rauh te pawh min tihchhiat sak vek a nih hi. Tunah chuan lehkha phek pakhatah chauh an chhuah tawh ang. Milem hmang chauh a chhuah pawh a ni tawh mai thei. Tawngtai lai emoji kha in hria em? Khami chiah hmang khan min chhuah sak tawh ang. Fa enkawl dan, Pastor nih theih dan tur thil hriat kha chu ka ngah ve asin. Thil hre tlem apiang hian thurawn min pe nasa thin tiin hria em? Kei chu ni ila tichuan ka ti ang, ka tih dan tur angin ka hrilh ang che. Ka sawisel tihna ni lovin ka sawi ve mai mai nih chu. Bible ah hian a inziak vek a nia. Ka hriat pawh emaw in lo ti ang e. Bible chuan buh chi thehtu, a buh chi lei a thehtu chu a ti. A buh chi chhuar a dah tha tu a ti miah lo. Buh chi lei a thehtu chu zanah muhilin chhunah tho thin se la. Chi chu a zia a hriat lovin lo tiakin lo chhang se la, tiin Marka chuan a ziak. Eng ang buh chi thehtu nge ni ngai? Buh chi to dan i hriat loh pawhin Google ah tal va en la. Chutah chuan buh chi in a mamawh te, ni eng emaw boruak a mamawh bik te, tui leh a phunna tur hmun te i hmu mai ang. Keipawn tih dan tur chu ka hrilh thei em em ang che. Keipawn thlai chin dan te chu ka hrilh thiam vek ang che u. Bible chuan he tehkhin thu hi keimahni nun pawn lam mai ni lo, chhungril lam thleng hrilhfiah nan a hmang thin a. Isua zirtirnaah he tehkhin thu hi Pathian ram awm dan sawifiah nan a hmang miau si a. Pathian ram chu hetiang hi a ni a ti a. Mahse Pathian ram chanchin a sawi dawn tih kan hriat chuan thil ropui tak hmanga a sawi kan ring a. Mahse Isua hi he tehkhin thu hmang awm chhun hi a la ni a. Tin, mi tam tak pawhin he tehkhin thu thu hi an la hrethiam chiah lo niin a lang. Mahse Isua khan khawvel thil hmangin entirna a pe a. Pathian rama sawi khan Wakanda ang vela ropuiin a sawi miah lo. Spaceship anga ropui ang pawn a sawi lo. Rocket anga ropuiin Pathian ram kha a sawi lo. Chu ai chuan Pathian ram chu buh chi nen a tehkhin a. Vawiina helaia lo kal khawm te hian in beisei lam a ni lo maithei a. Mahse hemi tehkhin thu pakhat hma kan hriat chian theih chu kan nuna Pathianin hna a thawh te duh khawp loh chang kan nei ang. Mahse chu chu mita kan hmuh theih lohin leiah a phum ang. A changa Pathianin nasa taka kan nuna hna a thawh hian eng anga nasain nge hna a thawh tih kan hriatpui dawn lo va. Hre lovin kan nung reng mai dawn a ni. Pathian ram chungchanga thil pathum kan hriat te chu a chang chuan kan duh khawp ang kan hre lo thin ang. A tam berah chuan kan mitin kan hmu thei lo a, a chang chuan hre miah lovin kan nung thin ang. Mahse hei hian Pathian nen inlaichina chuan hma a sawn tih a lantir ang. A chang chuan Pathian nen in inlaichina chu a thang lo angin i ngai fo vang. Pathian hnathawh hriat nana hmul thi ding suau suau beisei kher ang ho lakah ngaihdam ka dil e. A chang chuan i nuna hmasawnna thleng kha pawn lamah i rilruah i ngaihtuahna te a lo lang kher lo mai thei. Mahse a chang chuan Pathianin i nuna hmasawnna a lo thlen tir te kha i chhungril nunah nasa takin a lantir zawk ang. Foundation te lo chuan building hian enge thatna a neih? Isua chuan, Pathian ram chu hetiang hi a ni, thil te tak te, tangkaina pawh nei tham lo leh mita hmuh theih pawh ni lo a, a indawt a lo thang lian ve zel a ni, a ti a. A tam berah chuan mi mawl mai, buh chi theh tu. A buh chi theh pawh a hriat lova lo va ṭiak a, lo ṭhang zel ang khan i in ngai mai thei. Buh chi theh tu khan tui te pawh a pe thei a, lei te pawh a lo lai phut thei a. Keini pawh chutiang chiah chuan Pathian nen kan inlai chinna ah tih tur chu kan nei ve lo. Mahse chumi aia pawimawh, kan rinna chungchang hi vawiinah sawi ka duh a, kei pawn ka hre khat a, hriat chakin ka ril ṭam a ni. A chhan chu Kristian tam tak ten sermon cute deuh deuh an ngaithla lai ka hmu a. Thil lian leh harsa tak tih tur kan hrilh cheu ang ten in inngai a. Entir nan mi ngaihdam theihna neih tur tih te, kan ngawl veina lak atanga zalen tur tih te kan sawi thin a. Keinin pulpit atanga khawk rum rum khawpin kan sawi a. Mipui chhana kan hmuh leh hriat thin te chu engtin nge kan tih ang tih hi a ni leh thin. Tih tur min hrilh a, mahse tih dan tur min hrilh lo. Tih dan tur ka hre lo. Bible chhiar dan ka hre lo. Second 13 chunga tawngtai dan pawh ka thiam lo. Grocery dawra ka cereal mamawh lei tur erawh chuan ka ngaihtuah awm lo. Hei hi sawi rual teh u. Tih dan tur ka hre lo. Tunkara rau taka i thusawi awm chhun a ni hial ang a. Pathian khan Isua zuitu ni tur khan tute nge a thlan loh kha? Thlarau mi tak tak te, thiamna sang tak tak nei te. Pathian khan a fapa pai tur khan tunge thlan? Vantirhkoh khan, Mi thianghlim lo piang tur pawh chu Pathian fapa an ti ang, a ti a. Mari a va biak khan, Enge Marin a sawi hmasak ber? Chung chu engtin nge ni ang? tiin a lo zawt a ni. Isua khan a zirtirte hnenah ei tur in fun lo na chu, Heng mi sang tam tak te hi ei tur pe rawh u tia a hrilh khan a zirtirte khan eng nge an sawi hmasak ber? Engtin nge ni ang? Kha tak kha Thlarau Thianghlim chhan lenna tur hmun chu a ni. Ka au ring leh thin. Min lo ngaidam ula. A chang chuan ka chhungril lamah hian Pathianin thil ti tura min hrilh te hian au vak vak duhna ka nei thin. Mahse eng nge chhan ka hre bik lo a ni. Ka hre lo. Ka hre lo tak tak. Ka fate enkawl dan pawh ka thiam lo. Ka neih hma chuan enkawl dan tur chu ka hre teuh. Mahse tunah an lo piang chhuak tawh a, enkawl dan tur ka thiam lo a ni. Lehkhabu ka chhiar, nausen lehkhabu te pawh. A inziah dan chuan, I fa chu puanin tuam rawh, min ti a. Mahse ka fa lo piang hmasa ber kha puan a tuam thei a ni lo. Tih dan ka thiam lo a ni. In sermon tha tak tak te ka ngaithla a, tuifawn leh thli te en lovin Isua chauh en rawh tih thu te. Mahse mita hmuh theih loh chu en dan ka thiam lo a ni. I thusawi te pawh ka hre reng a. I neih ang kha neih ve ngei pawh ka duh mahse tih dan tur ka hre lo a ni. Mi engzat nge tih dan tur hre lo awm ve che u? Tih dan tur ka hre lo a ni. Ka duh lo anga min ti thin te pawh ngaihdam ka duh a. Mahse an duh duh a tih phak lo ah awm ka duh a. Mahse tih dan tur ka hre lo a ni. Buh chi thehtu, buh chi ṭo tir dan tur hre lo ve tho kan nei a. Isua chuan chu chu ṭhan len dan chu a ni a ti. Hei hi hmasawn dan tur chu a ni. Nang pawn tih tur chu i nei ve dawn a. Chumi hunah chuan tih tur i hre tawh ang. I phun ang a, tui i pe ang a, tichuan a rah i seng ang. Mahse tih dan i hriat kher a ngai dawn lo. Hei hi Pathian ram chanchin thuruk kan hriattir phal loh thin che a ni. Anni chuan mi fel leh thiam bik, tha famkim te chauh Pathianin malsawmna a pe a, a thlang thin tiin an hrilh ang che. Mahse tunge Pathianin a thlan thin ka hrilh ang che. Sangha mantu Petera ang te. Nawhchi chu Rahabi te thil tih dan tur hre lo mihring a ni Pathianin a thlan thin. Mi in ngaitlawm te, felna a rilṭama tuihal te chu an eng a thawl e. Pathian finna pawh dawng thei lo khawpa mahni finna a tlai te ni lovin vawiinah hian tih dan tur hre lova lo kal in ni a. Pathian hmaa i inbun ruah tawh chu eng angin nge a chhun khah dawn i hre lova. A tih dan tur i hriat kher a ngai lo. A hnathawh dan hriat kher a ngai lo. Hria ni la inah ka awm mai mai ang chu. Mahse ka Maxima car in helaiah ka lo kal a. Engtin nge kha thil bial khan ka motor ke a tih vir ka hre lo. Hriat chu tlem ka nei ve a. Mahse a vai chuan ka hre hauh lo. Ka car chungchang tlem ka hriat hnu chuan Pathian chungchangah hriat chhuah ka nei leh a. Chu chu ka hriat thiam kher a ngai lo tih hi a ni. Helai leh sawlai min hruai thleng thei a, sawlai leh helai thleng min hruai leh a, tichuan in hma thu ka lo sawi leh a. Mahse engtin nge ka tih ka hre bik lo. iPad ka nei a, ka iPad ah chuan thu ka ziak a. Ka off a ka on leh hnuah ka thu ziak chu iPad ah chuan a lo lang leh a. In hma thu ka hrilh thei phah a. Enge hmeh tur dik ka hria a, ka hmet mai. Eng thu mal nge ka hman tur ka hria a, ka hmang mai. Mahse iPad a ka thu chhut luh lo lan theih dan kha ka hre bik lo. Mahse ka thusawi min thulh tir phah lo va, a hnathawh tur a thulh tir phah hek lo. Vawiina helai lo kalte zingah hian engmah tih dan hre lo kan awm mai thei. Lalpa, ka fing tawk lo. Lalpa, hemi tan hian thiamna ka nei lo. Lalpa, hetiang hian ka la awm ngai lo. Lalpa, ka tan hei hi thil thar a ni. Lalpa, mi thar ang mai niin ka inhria. Pathian chuan van atangin a rawn tir tawh a, a rawn tirtu i hriat chuan tih dan i hriat kher a ngai lo. Tunah amah kan hriat ang takin fak ang u. Buhseng huna lal ber tur a ni. Buh chi chu ka ta a ni a, a rah chhuah chu a ta a ni. Ka hriat ve kher a ngai lo. Lo phun mai kha ka hna a ni. I thil hriat lohna khan i thil phun tur ka thulh tir che suh se. Buh chi thehtu pawn engtin nge a awm zel dawn a hre lo. Mahse tih tur a hria a, a phun zel a ngai, ka tawngtai zel a ngai, ka beisei zel a ngai. He inah hian ka awm zel a ngai, ka awm ve a ngai, ka kal ve a ngai, ka tih tur zawng chu phun a ni. Mihring mantuah ka siam ang che u. Ka duh zawng chu in lawng a ni. I tumna chauh kha ni ka mamawh. I duhna chauh kha ka mamawh. I inpumpekna chauh ka duh. I thuawihna chauh ka duh. Mahse tih dan tur i hriat loh avangin a phun lam kha i tawp san daih a. A tih dan tur i hriat kher a ngai lo asin. Sawi rual ang u. Tih dan hriat kher a ngai lo. Abrahama ang kha ka ni ve thei. Ur khua atanga chhuakin a kal zelna tur hre lo ang khan a hriat kher kha a ngai lo bawk a. Ka sawi tum chu in hre mai ang. A thu tlar khat mai chauh hi a ni lo. A tehkhin thu pumpui hi a ni pawimawh zawk chu. Pathian ram chu buh chi thehtu ang a theh ve alawm. I tih ve tur a awm a ni tih chu i lo hriat mai ka ring. I thil hriat i tih ve hunah chuan i tih theih loh thil a lo thlen hun a awm dawn. Ruah i sur tir theih loh hun leh buh chi kha i duh anga chakin a thang thei dawn lo. He thu hi mi tam tak buh tuh hma engkim hriat duh ho khan online in an lo ngaithla a, tin, kan campus velah pawh ngaithla an awm mek tih ka hria. Mahse kan thunun theih bak thil a ni. Pathian thu diak diak hrilh cheu ka duh viau a, mahse keimah thuin thu rawn pek cheu ka duh. Bawlhhlawh chu a hna thawh tir ro. A chhan chu buh chi kha a thehtuin hna a thawh lai khan a chhang miah lo, mahse leibal khan hna a thawk a ni. Kan nunah hian thil kal kawp a awm thin a, kan thunun theih thil te, buh chi ka theh thei a, tui ka pe thei a, ka phun leh thei a, thu tha tak tak ka sawi thei a, nunna thu te pawh ka sawi thei. Pathian ram thlen theih nan ka thil neih te pawh ka hmang thei ang. Mahse a thil phun rah chhuah kha a thehtu thiamna vang tiin a ziak miah lo. Kan nunah hian thil kan hre ṭhelh fo ṭhinin ka hria. Kan thil hriat ve chhun te nge Pathian thu kan hmuh te kan rin zawk ṭhin tih hi. Buh chi thehtu chuan a theh darh a, mahse a leilung khan rah a chhuah tir a ni. Thuruk tlemte, Pathian ram chungchanga Isuan buh chi tehkhin thu a sawi awmzia nia ka hriat ve chu. Kan tana khuanu ruat chu a bawlhhlawh laiah khan a inphum ru tih hi. Enge ka sawi awmzia? Kan beidawnna te, kan inrin tawk lohna te, hnawl nihna te leh buaina kan tawh thin te. Heng pali ringawt pawh hian zirtirna tha tak min pe thei ang. A chhan chu mitinin kan nunah heng zawng zawng hi kan lo tuar theuh tawh. Nimbu kan pe che anga, nimbu tui siam rawh kan tih ang vela hriatthiam awlsam tur a ni. Vawi engzat pawh tlu tawh mah la, mi in vawi tam tak nek tlu tawh che mah se. Vawi sawm ding leh rawh tiin kan hrilh ang che. Helai hmunah hi chuan duh duh kan sawi thei a, kan thusawiin kawh a tum pawh a ropui em em tho ang tih ka ring. Mahse hei chu thu dik mai ni lovin tehkhin thu a ni tlat. Tehkhin thu chu a lang lai chinah chuan awlsam hmel deuh a lang. Mahse awmze thuk tak nei a ni. Kum hnih kal ta he thu ka chhiar khan buh chi thehtu kha Isua a ni ang a, a buh chi kha Pathian thu a ni ang a tih ngaihtuahna ka lo nei tawh a. He tehkhin thu zau zawk leh ril zawka kan zir chian leh hnuah chuan chi thehtu kha Isua a ni thei lo. A chhan chu chi thehtu khan tih dan a hre tlat lo. Isua chu Pathian finna a thuam a ni a, buh chi theh darhtu nena khaikhin chu thudik hnuaia tehkhin thuin a sawi tum kan hriat hrelh nasa hle tihna a ni. I thil hriat loh avang khan i phun tur ka chhulh chuang suh tih hi thudik a ni a. Mahse tehkhin thu, Isua'n milem zawng zawng nena hre chiang tura min duh chu thil lo la thleng tur a ni. Amah zuitute, a thlan chhuah thar hlim hlawl te, Marka bung thuma inziak kha, amah hnaihtu leh a bula awm zawng zawng te khan Kraws a pumpelh theih nan an pui a ni. An mitah chuan Isua kha Kraws-a a thih chuan an rawngbawlna zawng zawng kha a tawp dawn niin an hmu tlat a. Roreltute, Juda Sanhedrin leh Rom lal sipaite hmaa a din pawh khan an zawhna te kha engtin mah a chhang lo va. Tichuan Kraws-a an khen beh hnuah pawh lo chhuk leh turin an beisei tlat. Thlana phuma a awm tur pumpelh se an tih vang a ni leh a. Mahse Isua kha Pilata hmaa a din khan thiam lohna a nei lo hrim hrim a. Mahse an hekna zawng zawng te kha a ngawih bopui a. A chhan chu khang an hekna bawlhhlawh tak tak te khan thil hlen tur an nei tih a hria a ni. Chutia amah hektute, sawichhetute, thi tura a chung thu reltute hmaa a din lai khan duh ni se chuan engkim kha a tawp tir thei a. Van angel tam tak te pawh amah chhan chhuak tur khan a ko thla thei reng a ni. Mahse hei hi leia a lo kal chhan a ni a, tichuan a ngawih rengna chhan kha tehkhin thu hmang bawkin a sawi leh a, Bawlhhlawh chu a hna thawh tir rawh u. Keimah min puh chhiat chuan ka pa vana miin nangmahni a puh chhe dawn lo cheu a ni. Chuvang chuan an puh chhiatna che leh i mualphona zawng zawng chu kei, sualna nei lo hian i hremna tawh tur zawng zawng chu ka phur ang a, nang, thiam loh chang tawh hnu khan zalenna i hmuh leh theih nan. Amah an puh chhiatna zawng zawng te chu a phur ta a, Kraws-ah a thi a, a hnuah thlana phum tura an lak thlak leh hnu pawh khan engtin mah a hnar lo. Chumi a hnekin bawlhhlawhin hna a thawh theih nan ni thum chhung mitthi angin a awm a. Mitthi vuina kan kal emaw kan tih lai khan huan lam enkawl dan zirtirna kan dawng zawk a lo ni. Isua kha zirtawpni ah phum a ni lo, phun a ni. Zirtawpni ah phun a nih avang khan a rah chhuah kha kan beisei a ni. Khawvel unau tam tak zinga piang hmasa ber a ni a, thlahna an zalh khan a tawpna a ni lo va, a bul tanna chauh a ni. Chuvang chuan mi zawng zawng hlawhchhamna tuar mek tute, depression nei mek te, Hriatchian ngam loh nei te, hnawlna tuar mek tu te, beidawnna tuar mek te tan hei hi ka puang duh. Bal, bawlhhlawh chu a hna thawh tir rawh. Lo hnar tum lo la, tlan chhiat san lo la, a rah chhuah hun kha i duh hun tak a nih loh avang khan a chi kha lo pawt phawi miah suh. Bawlhhlawh chu a hna thawh tir phawt rawh. Hei hi Isua Krista chanchin tha chu a ni. Hei hi Pathian ram ang chu a ni. Pathianin a hman tangkai thei lo tur thil chu tuman i chungah a thlen tir thei bik lovang. Ka ring tlat a ni. Pathian koh chhuah te leh amah hmangaihtute tan chuan an nuna thil engkim hi chhan tha tak neiin an thawk ho vek tih hi ka ring tlat a ni. Mahse engtin nge a lo thlen dawn ka hre vek kher lo. Ka hriat vek pawh ngai lo. A chhan chu a titu ka hre tho va. Rawmbungriat chang 28 a kan thatna turin engkim min thawhsak thin tih kha. Tha lam hlir sawina ni kher hlei reng. A chan chu a thatna ka hre kher lo mai thei a, a that zia ka tem pha lo mai thei bawk a. Rawmbungriat chang 28 in a sawi tum ber chu koh ka ni a, Pathian ka hmangaih a, a thil tum hlawhtlin nana koh chhuah ka ni. Chu a thil tum chu a chang chuan ka kham khawp lo mai thei. Mitin ka hmu thei lo mai thei. Tih dan tur ka hre lo mai thei. Mahse titu min hriat chhuah tir hi a intiam a ni. Pathian fak duh zawng zawng tan second 30 chhung hun ka pe ang che u. I thiante khan an duh ve lo maithei. A then chuan an buh chi kha sava lak tir daih an duh maithei. Mahse helaiah mi thenkhat Pathian fak duh a lo kal kan awm a. Isua thawhlehna chu depression vanga nun chau tawh te, hlawhchham tawh te tan ka puang e. Diabola chuan, Hei chauh hi kawng a awm a ti che a. Mahse kar tin chawlh ni a lo her chhuak leh thin. Campus a awm zawng zawng te ka au. Screen ah chuan min lo hmu ang tih ka ring. Mahse engtin nge ka hre bik lo. Ka hriat kher pawh a ngai lo. Tuna ka thusawi pawh hi in thinlungah engtin tin emaw a lo lut ang a. Chumi chu Pathianin a hmang tangkai dawn a, a ti thlawn dawn lo che a. A thil tum chu a ti hlawhtling ngei ngei dawn a. A kawng min ruatsak chu keima kawng hriat aiin a sang fe zawk a. Ka ngaihtuahna aiin a ngaihtuahna a fing zawk a. Engtin nge a tih dawn ka hriat a ngai lo. Lo phuntu ka nih kha a tawk mai. Engtin nge ka hmachhawn dawn ka hre lo. Mahse ka hriat kher ngai lo. Pathianin he hun min pal tlangpui tur hian tunge a rawn tirh dawn ka hre lo. Ka hriat kher pawh ngai lo. Van atanga mana rawn tla thla pawh ni mai thei. Jerafat khua hmeithai pawh a rawn hmang mai thei. Mipa naupang ei tur tlem te rawn keng. Tangkai tura ka rin pawh ni lo kha a rawn tir mai thei. A chhan chu buh chi anga te hi an ni tlangpui. Pathian chuan mipa naupang te, thil te tak te pawh a rawn hmang ang. I hriat kher a ngai lo. Mi thenkhat hi chuan inhriat chak lutuk thin avangin in tang ta thin a ni. Mi in thil hre thei deuh anga an hriat che i duh a, chuvang chuan hmun thim takah i awm phah a. Mi in thil hrethiam thei deuh angin hria che sila i ti a. Mahse he lei hi chu hriat chian thei lo thil a ni si a. Kha bu chi thehtu in tih dan ka hre lo a tih lai sermon hrim hrim kha ngaihthlak tur awm ve zeuh zeuh se tha. Mi in kar che sualah a fa a chan zawh hnu chiah phone a i va biak ngai ta se. Kei chuan vawi tam tak ka ti tawh a. Pathian in a awmpui dawn che u tiin i va bia a. Engtin nge a awmpui dawn tih i hrilh kher lo vang? Ka hre bik lo. Tunah hian Pathian, thlamuantu chuan a van tirh koh zawng zawng te nen a hual him theih nan cheu Isua hmingin ka tawngtai ang. Engtin nge a tih dawn ka hre lo. Mahse ka rinah hian ka chiang a ni. Ka tawngtai a, buh chi ka theh darh a. A then lak boin an awm a, a then a zawp ral a, a then a chhia a. Sermon lehna atan a va tha dawn em? Mahse hei hi thlemna awm thei a ni. Buh chi theh dar a ni a, mahse rah chhuah a nei tlat lo. Tichuan engmah phun i duh ta lo va, i tawngtai a. Mahse cancer chuan an taksa a ei chhe zel tho va. Chuvang chuan tawngtai chakna chhan tur i nei ta lo va. Chi theh pawh i tum tawh lo va. Beiseina neih i tum tawh lo va. Vuina hun i nei a, tichuan a rah chhuah chu i beisei tawh lo va. I sumdawnna a hlawhchham a, i fa pakhat drugs addict a ni a. Tichuan, Pathian hnaah leh i hna inkarah i rilru a buai phah ta em em a. Thuawi theihna kha i chi thehtu hna pawimawh ber a ni. He tehkhin thuah hian Isua kha buh chi thehtu a kha a ni lo. A buh chi a kha a ni. Pathian atanga buh chi chhuak a ni a. Tichuan ni thum chhung khawvel leia phunin a awm a. A thaw lehna chuan kan nuna beiseina, kan hriatthiam ve kher ngai lo chu min pe ta a ni. A chang chuan thil hriat loh hi kan tan a tha zawk a ni. Rilru buai taka kan awm a, buh chi kan ni emaw a bul tantu kan ni emaw tih ai chuan thil hriat chian loh kan neih te hi a tha zawk thin. Vawiina kan thusawi hi in nunah in seng luh a, in nunpui ngei theih nan ka tawngtai a ni. Mahse Pathian thu takin a nia ka tih. Crystal ball leh number zakua ang kher ka tihna ni lovin. Kei chuan he buh chi hi in nunah theuh in seng luh hi ka duhpui cheu a ni. A leilung pawh a pawimawh em em. Buh chi kha lak bo a ni emaw? Kan nuna harsatna kan tawh ten a lo chil che palh a ni emaw? Khawvel hausakna leh nawmna, thil duh lutukna tena min theihnghilh tir a nih chuan chi chu phun loh ang mai a ni ang a, buh chi naran ang mai, thusawi naran, Bible zirtirna naran ang mai a ni dawn a ni. Mahse he buh chi hi i dawng a nih chuan Pathianin beisei i neih thinna atang khan a chhuah zalen che a. Thuawi hi i hna a ni tih hriat thiam tir che a duh a. A rah chhuah chu Pathian kuta awm a ni. A hna thawh tir rawh. Bawlhhlawh chu a hna thawh tir rawh. Tun huna i tuarna te kha nakin a ropuina nasa tak thlentu che lo ni sela. Thil dang engmah nena tehkhin rual loh, kha bawlhhlawh nena tehkhin rual loh ropuina ni rawh se. Mi tam tak chu tunah khan bawlhhlawh tamna hmunah in la awm mai thei. Suang tawhna te pawh in nei ang a. Pathianin Josefa kha mumang a neih tir khan enge a chungah thleng in hria em? A tan ropui takin kawng an zawh a, a sumdawhna card a print chhuak a, a sem chhuak. Instagram ah 4 million followers a nei nghal. Khuar khurum ah an pai a ni. Thutiam eng pawh hian khuar khurum a neih a ngai. Suangtuahna ah pawh bawlhhlawh a tel a ngai. I rinna khan amahin lei tha a mamawh a, leiah hian chung chu a awm. Tui pe la, lai phut la, i thinlung hmun dik takah awm tir la. Bal te, hnawl i nihna te, inrin tawk lohna te, rilru buaina te. Pathian hi rilru buaina siamtu a ni lo. Pathianin a hnawl ve lo che. Genesis bung 50 chang 20 ah khan, Nangni zawngin ka chungah thil sual tih in rilruk a. Mahse Pathian chuan mi tam tak nungdama chhanhimna tura thil tha tih nan a rilruk zawk a. Bawlhhlawh bal chu a hna thawh tir rawh. Tunah hian helaia tuna ding mek tute tan, he thu hriat mamawh tute tan, leia nun tang mek te tan ka tawngtai sak dawn a. Nangmai nih chuan zak loa Pathian thu i chhan ngam chuan engkim felfai taka lantir kher a ngai lo tih hria la. I nunah khan kal dan tur i hriat lohna hmunah i awm mek thei. Thil lo kal khawm tan tur i hre lo a ni thei. Ti tura an tih che pawh i ti ngam kher lo mai thei. I mawhphurhna neih leh i thiam thil a inrual kher lo mai thei. Khawi hmunah pawh chutiang mi in lo awm a nih chuan in pa lamah ban phar rawh u le. Lalpa, tuna i lama an ban lo phar chhuaktu zawng zawng te hian thu tel lovin tihdan ka hre lo tiin an hrilh che a ni. He inpekna hi nang chuan min ngaih pawimawh sak a ni tih ka hria. Nang chuan i mithmuah inngaitlawm taka kan awm chuan min chawi sang dawn tih min hrilh kha. Amah erawh chu kan chapo a, kan inchhuan chuan nangman min do dah dawn zawk a ni. Lalpa, vawiinah kawng dik lamah chuan kal kan duh a, kan rinna leh beiseina, kan chhungkua leh kan rilru, kan nuna kan thil tawn te leh kan suangtuahna te than len nan hian kawng tam tak a awm tih min hriatthiam tir bawk ang che. Mahse keini chuan i thlen tir dan tur kan hre lo. Mihring ka chu multi-million dollar sumdawnna neih theihna tur kawng peng thuamah kan ding mai thei. Mahse kal ngaihna kan hre lo. A then chuan chawei khat ei tur lek lei kan tum a, mahse tih dan tur kan hre lo. A then chuan nupui pasal nih dan tur te kan zawng a, mahse tih dan kan hre lo. A then chuan nupa inthenna pumpelh kan duh a, mahse tih dan kan hre lo. Ka sawi angin sawi rul e. Lalpa, tih dan tur ka hre lo. Mahse titu ka hria a, min awmpui a ni tih hi ka ring e. I thlarau chakna ringin buh chi khawvela phun angin ka rah chhuak ang, ka ding chhuak ang tih ka puang e. I thaw lehna ka ring a, engtin nge tih tur chu ka hre lo va, mahse titu tur chu ka hria e. Inban phar mek laiin thaw lehna chungchang kan hre lang che u. Thaw lehna chu thil thleng mai mai a ni lo va, thaw lehna chu mihring a ni. Isua chuan thaw lehna leh nunna ka ni a tih kha. Hun harsa tak pal tlang i ngai a nih pawhin tih dan tur hriat kher a ngai lo, a hriat thiam kher a ngai lo. Ka bulah tunge awm ka hria a, Pathian thu chi tha chu ka dawng tawh a, rinna chi chu ka dawng tawh a. An ṭam mu fang khat ang chauh rinna ka neih pawhin tlangte hnenah insawn theihna thu ka pe thei a ni tih ang che. Buh chi tha ah lo cham ula, i duh apiang tih hlawhtlin in a awm zel ang. Pathian ropui takin fak rawh u.